Awle hei vawiinah Upa Lalsangliana kawrte thawveng te nupa kawm turin hei an inah tunah hian ka awm mek a. Tichuan hei kan kawmna tur hi Pi Pute Rohlu Summairia leh Saikhup an lo kawl reng mai a, chumi chungchangah chuan an kawl dan te, hemi an lo neih dan te leh keini tun thangtharah phei chuan heng pi pute rohlu kan tih hi a hriat pawh kan hre mang tawh lo va, enge a nih, khawi atang an neih nge? Engtia lo awm nge tih pawh vawinia hian tun new generation ah phei chuan a ngaihna kan hre tawh lo va, chuvang chuan anmahni kal tlang hian kan pi leh pu ten an lo hlut dan te, tin he ro hlu tak mai an lo neih dan te vawinia hian ngaihthlak kan han tum dawn a ni a, chu chu Zoram mipui ten ah Heng hmang hian Mizote kan hnam to bul te pawh lo chhui zawn theih turin thil awm a awm a ni tih kha lo hre chiang ta ila. Heng ang atang hian kan mithiam te pawhin hetia hnam to bul nei mumal lo chhinlung chhuak lungpuk chhuak tia kan lo inngaih maina kha heng atang hian Thui tak a tifiah thei turah te pawh kan han ngai a, chuvang chuan vawiin nia hun hlu tak mai hi kan han buatsaih a ni tih kha kan han sawi lang hmasa ni ta se la. Awle hei Pu Sang, vawiinah pi pu te rohlu uluk taka an lo vawn inchhungkua a lo thlen dan leh nangnin in lo kawl dan chungchangah hian Zoram mipuite hriatah min han puan zar sak ta la, engtia hi lo kawl nge in nih a, engtia lo nei nge in nih tih kha vawiin nia min han sawi chhuah sak ta la, a lawmawm khawp ang. Awle, ka lawm e. Hei hi Siumairia chu nia, hei ti hianin. Dum dum bur ang deuh a nia hei ti hian hei hi a chhin a nia hei hi saikhup a ni a hemi ka neih dan hi rivung lal inhlan chhawn zel a nia hei hi a inhlan chhawng zel a rivung lal hian chu chu. Lalkunga Rivung Lalnupuiin a fapa Challiana Rivung hnena a pek a ni a, Challiana fapa hnenah he thil hi biak chhunga nupui Rothangi Rothangin a kawl reng a, chu chu Pi Saihnuni fapa Remruat Fela kut atanga lak chhuah a ni a. Remruat Fela hi ka dil a, mi a phalsak hlauh mai a, ka lawm khawp mai a. He thil hi Kan thlahtute ro a nih avang hian hei hi Pu Sapsanga leh Pu Suakpui Lala thil inhlan khan he Sumairia hi hlan tel a nia. A vaia Pu Sapsanga'n Pu Suakpui Lala a hlan hi. Aw khalaiah khan ka lo inzep lawk ang a. Aw. Pu Sapsanga leh Pu Suakpui Lala te thil inhlan tih laiah khan a aia chiang zawk deuh hlekin hei Thangthar leh a keini thleng te pawhin an inhlan dan kal hmanga kha kan hre chiang chiah lo va. Chuvang chuan chiang leh zualin engtia inhlan nge an nih tih lai kha min han sawi zauh sak ta la a lawmawm khawp ang. British sawrkar aiawh Pu Sapsanga leh Mizo lal aiawh Pu Suakpui Lala te ten saui an tan ta a. Chumi an saui tanna chuan he Rothila hi Pu Sapsanga'n Pu Suakpui Lala kiangah a hlan ta. A hlanna hi Huntung sai chuang tangka rawno leh dar tawn suk leh sum mai ria te an ni. Chu chu hei hi thil na ranah lo ngai suh u, in pi leh pu te hnam ro Ethiopia sawrkar atanga tangka sai buka kan lak chhuah a ni. Tiin Pu Sapsanga hian Pu Suakpui Lala hnenah hianin a sawi ta a ni. Chu lawman thil an inhlan chu Isaia bung 18 ah hianin a sawi chiang khawp mai a. Heti hian a thlazap ri hum hum Ethiopia rama luite ral a awm tuipuiah tui chunga luang lawngah te palai ho tirtu zualko chak tak te u hnam sang thler thlawrh mam tak te hnenah an chhuah tana chin tun thlenga mi hlauhawm tak te hnenah chuan kal rawh u. Chu hnam chuan ram an sem thin a, an rap thlu bawk thin. a ti ni. Chuvang chuanin hei hi ih zawlnei Isaiah hianin he lawmman an hlan tur hi ih a lo hrilh lawk daih mai a ni a. Chumi hunah chuan sipai hote Lalpa hming awmna hmun Zion tlangah chuan sipai hote Lalpa hnena pek tur atan mi sang thler thlawrh mam takte hnen ata an chhuah tan a chin. Tun thlenga mi hlauhawm takte hnen ata chu lawmman an rawn sin ang a ti ni. Chu chu. Helai Pu Sapsanga te leh Pu Suapuilala tena Saui an tana lawman an inhlan tur hi Isaia hian a lo sawi lawk daih mai a nia. Chu chu Ethiopia sawrkarah eng vangin nge kan pi leh pu te hnam ro a awm daih? Eng vanga awm nge a nih? Tih te pawh hi kan chhut ngun a ngai hle in ka hria a. Chu chu kan history chhuitu te pawh hian a bul atanga hei hi chu an chhui that leh hi a va tha em. Israel kan nih hi a ti chiang viau hian ka hre mai a kei hian chuan. Chuvang chuanin he Kan hnam ro Ethiopia sorkar atanga Pu Sapsanga tena British sorkar ina tangka sai buka an lak chhuah, an lei chhuah Pu Sap Pu Suakpuilala hnena an hlan a hi. E kei chuan ka hlut a, a tira Ka neih tirh phei chuanin he thil hi cheng hian a man zovin ka hre lo va. Chuvang chuanin kan ram mithiam te hian he thlahtu inchhuina kawngah te pawh hian i tan la sela, Mizo hi enge kan nih a, khawi atanga lo kal nge, eng dinhmunah nge kan din? Mahni lawka Mizo ni ta mai a hi. Engtia Mizo ni ta mai nge kan nia, a hmain eng enge kan nih? Kan dinhmun hi kan mithiam te hian chhut nawn leh se, chhui nawn leh se ka va ti em. Chuvangin kan ram mipuite kan thlah tu bul pawh hre lo khawpa Hetia bang bo taka mipuite kan awm hi a tha in ka hre lo a, kan mifingte leh kan mithiamte hian hei hi chu an tih mak mawh nia ka ngai a ni. Chuvang chuan kan thlahtute hi chiangkuang taka kan hriat a, kan dinhmun hi mipuite hi felfai taka min hrilh hi Kan mithiamte hian an ba ni tih hi kei hian chuanin ka ngaihdan a ni e. An va lawmawm em? Hei An sawi tak ang khan Upa Sanga'n Summairia leh Saikhup kan pipute rohlu hlu tak mai Mizo hnam te leh British sorkar ina inremna Sauitan an neih laia British sorkar aiawhin Mizo lalte aiawha Suakpui lala hnenah a hlan. Rohlu tak mai an lo kawl reng mai hi vawiin nia a hlu hle in ka hria a, tin anmahni hi mi fel tak an ni tih a lanna chu he thil hlu tak mai an lo neih danah tawngka a lo nei mai lova ziak an lo dah thlap te hian a ti lang a, chuvang chuan hetianga rohlu vawiin nia. An lo kawl leh a chanchin te Zoram mipuite hriata puan zar a awm thei ta mai hi a lawmawm hle in ka hria tih kha kan han sawi zui leh a ni ta sela. Tichuan hemi chungchangah hian hei an nu Pi Ngaih-i kan han kawm chhunzawm ve leh ang a, ani hnen atang hian an pa in a sawi bak te tin an pa sawi atanga a han sawi zui duh te pawh a nei maithei a. Pi Ngaih hnen atang hian ngaihthlak hian tum ve leh ang. Aw. Awle, tuna kan sawi tak ang khan hei Pi Ngaih, Mizo pi pute rohlu in lo kawl tak danah leh hemi inkawl chungchangah hian thlahtute he rohlu an inhlan chhawn dan te leh in hnen a lo thlen dan chungchangah hian enge han sawi zui duh te nangmah atang hian tam tak a awmin ka ring a. Zoram mipuite hriatah min han puan zar sak ve thei la. A dan takah chuan he ro hi chang thei na dan hi kan nei ve phakin ka hriat avangin mi in an chan a an tih riral leh an tih bo mai mai hi ka phal lo va. Ka pu Lalkunga hi ka nu nu ka pi Rivungu pa a nia. Chuan ka pi Rivungi te unau hi mipa pathum an awm a hmeichhia pali an ni a. Tunah hian an thi vek. tawh a. Tichuan, ka pu Lalkunga ro hi a fapa te ber ka pu Chala hnenah ka pu thih hnu hian Pi Rochhingpui hian a hlan a ni. Chu mi fapa Remruat Fela, ka pu Chala fapa Remruat Fela te kut atanga hei hi chang kan ni. Mi hran chan mai hi ka phal lo kei pawn a tirah pawh kan nupa kan sawi dun pawn kan pi pu ro kan pi pu te ro thil hlu a ni a eh kan chan phak lo na tur ka hre lo a mi ten chang se engah mah an ngai dawn lo va ka ti a ka nu ro thang i ka pu chala fanu pawh hian them tui hnawih nan a puan ta laiin a hmang nghe nghe a ni chuvang chuan ka pi Te ho hi ka pu Lalkunga leh Pi Rochhingpui hi Sakhan reng lal Sakhanah khuan Rivung lal an ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. A hmasa a sawi tur ang tak kan sawi loh na chhan pawh kha an lo chhuah dan hi chhak lam atanga thlang tla an ni. Chuvang chuan khulai khuan Rivung lal an inhung ve a. Reng lal te pawn an kawm a, chuti khawp chuan an hun laiah ih tun hma kan pi pu te lalna ramah chuan lal hmangaihna ngah tak an nih thu te pawh hi an sawi thin a ni. Chung Khumir Sakhan ram atanga keini hi pem chho leh kan ni Mizoramah. Chuvang chuan tunah hian Lalkunga hi Pu Lalkunga hi awm tawh lo mah se a ro hetia kan neih tlat na chhan hi nakin zelah kan tu kan fate hian hnam chhuina te maw Mizo kan ni tih ri ngawt a tawk loh zia a hrilhfiahna tur chhungril takah a taka a practical a he thil hi kawl duh kan nih vangin kan kawl ta mai a, Remruatfela pawn a u hi a hlan ta a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, hei a bik takin kan pi te ho te kha zirna ngaisang chi an nih vangin sakhan lamah tu leh fate puitlin ai chuan tiin Mizoramah sakhan atangin chhipin bungraw phurin an pem chhuak a, tunah hian kawrte thawvengah keini nupa hi kan la awm a, a dang ho zawng hi chu Aizawl lamah te. Hmun hrang hrangah te an dar a then te chu an thi bawk a, a then te chu damin an la awm a ni tih kha kan la sawi duh bawk a ni. He thil hi ro tha tak a nih vangin kan pa pawh hian a hlut a, thingremah hian tala lianin a kalh hnan kher zel mai ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Awle hei Mizo lal te zinga mi Rivunga, Lal Rivunga te inthlahchhawn dan chungchang leh Mizorama thlang an rawn tlak dan chungchanga kha pi ngaih hnen atang hian tunah i lo ngaithla leh lawk teh ang. Nia, ka pu Lalkunga pa Rivung a nihna dana kha Pu Zahmuaka thlah te ah khan a tel ve tlat mai a. Ih, Pu Zahmuaka fa te kha Sailo, Zadeng, ih, Rokhum, Palian, ih, Rivung tih te a ni a. Ih, an hming te pawh kha an nei vek mai a ni. Hnam thlah khat ni si kha ih, Chi hran hran an chhuah theihna dan kha a awm tlat mai a. Hei hi khawchhak khimi pawi ral hlava thlang rawn tla te an ni tih thu hi naupan lai kan lehkha zirah pawh khan a chuang a ni. Chuvang chuan he thil hi thil na mai a nih loh zia ka ngaihtuah hian a hlu tulh Tul a ni tih hi i vawiiniah hian Sailo ho te pawh ka piri vungi te nen nuta en a an dam laia an lo in en theihna chhan pawh kha a ni. Palian te Pu Rokhum hnam an awm bawk a ni. Chutiang ang chuan an hnam hminga kha i engzah nge an nih tih chiah hi a bu kha ka en nawn leh loh chuan Hnam thah khatah khan hnam hrang hrang an chhuak ve tlat mai ni. Chu chu kan sawi fiah duh a ni a. Ka pu Lalkunga pa Rivung an nihna chhan a hi khawthlang atanga chho mah ni ila khawthlangah an lut a ni, khawchhak atangin. Chu chuan khawthlang atangin Mizoramah kan luh phah thei ta a ni vawiin ni hian tih kha kan sawi duh a nih chu. A lawmawm e. A lawmawm hle mai hei hemi ro thil Mizo kan pi pu te ro thil an lo kawl tak dan te tin tuna kan ngaihthlak ang khan an mahni ngei pawh hi lal thlah lal tu leh fa te zinga mi an lo ni a chuvang chuan he ro thil a hi kan pi leh pu te ro a nih piah lamah kan hnam to bul tifiah tu Nia, an rilruah an ngaih tlat avangin an vawng uluk em em mai a, kha tala nen kalh thlapin chutiang chuan he ro thil hian lo vawng a ni tih kha kan han sawi zui leh ni ta sela. Awle hei pasang hemi Summairia leh Saikhup kan tih hi kan pi leh pu ten an lo hman dan chungchanga kha min han sawi fiah sak leh la, hriat kan va chak em? Engtin nge heng hian lo hman dan te Kha kha min han sawi fiah sak leh ta che. Submairia hi eng atan ber nge an hman chu ka hre lo va, mahse dumbur dumbur atan hianin an hmang thin a mi aw ka ti a, amaherawh chu Saikhup a hi chu hei Puan an tah a, themtui an dahna atan hianin an hmang thin a ni. Chu chu ka han hriat ve theih dan chu a ni mai a. Heng huntung sai chuang tangkara no te hi tangkara no tak hi chu museum ah khian a awm lo. An hmu zo lo niin a hriat a, engtin tin maw tih khaw baw a ni maithei a. A danga hi chu museum ah khianin a la awm ni hianin hriat a ni a, chu chu a tangkara no hi chu a hlu bik te pawh a ni maithei a, heng zawng zawng ai hian. Chu chu a ching pen dan chiah hi ka sawi hlei thei lo a ni kei chuan. Khat laiah khan hemi Summairia bika hi Suakpui Lal hnena British aiawh ten an hlan zinga mi kha. a ni deuh bik tihna a ni ang maw? Aw ni e. Hun tung sai chuang tangka rawno leh dar tawn suk leh sum mai ria te Pu Sapsanga khan British sorkar aiawh Pu Sapsanga khan Pu Suakpui Lala hnenah hian a hlan a. Thil na ranah lo ngai suh u, hei hi in pi leh pu te hnam ro a ni e. A ti ni Pu Sapsang khan. E, kha eng va lawm awm em. Ni e hei heti hian an en vang vang ila tun thangtharah pawh hetiang ang han chhung tur hi chuan beih fe ngai tur a ni a. Kan pi leh kan pute hun laia an lo kawl tawh a ni a. Khatih hun laiah kha chuan hei tuna Sumairia kan tih phei chu ze nei thlap a ni a, kan hmuh ang hian. Heng ang han chhung tur hi chuan kan pi leh kan pu te hun lai kha chuan an thiamna in a phak lo, a tin lo a ni tih kha lang reng a. Chuvang chuan hei hi British sorkar ina Ethiopia ram ata tangka sai buka an lei chhuah. Hei hi in pi leh in pute rohlu a ni a, lo hlut hle ang che u, lo vawng tha ang che u tia an lo chah thlap a nih avangin vawiin nia Mizote khawvel tun thangtharah pawh hian kan hnam thil chhui chhuahna tur atana thil pawimawh tak te zinga mi a nih avangin a hlu em em a. Chutiang bawk chuan tuna kawltu Pu Sanga te nupa pawh hian an rilruin an ngai hlu a, Pawisa sum hian a lei zo lo, a thleng zo lo ni hialin an rilruah chuan an ngai a. Ngaihawm tak te pawh niin ka hria. Vawiin hemi chungchanga sawifiahna hun leh Zoram mipuite hriata phochhuah theihna hun min han siam sak hi an nupa chungah ka lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Awle hei kan hun te tihtawp zai kan rel tawh mai anga Zoram mipuite hriata thu hnuhnung han chah duh te E kan neih chuan Pu Sanga emaw Pi Ngaih emaw atangin i ngaithla leh lawk ang hmiang. Awle, kan hnam hi mahni lawk atanga Mizo ni ta mai kan ni a. Chu chu a hmain Kawl ho ten Lusei te min ti a, Sap ho ten Lusei, Lusai te min ti a. Chutiang ang chuanin min koh dan hi chi hrang hrangin a awm a ni. Chuvang chuanin kan mithiam te leh kan mifing ho te hian hengah te hian kan hnam ṭobul hi an chhui chhuah theihna dan hi he thil hianin kan mifingte rawn ti harh se. Eng hnam nge kan nih? Kan hnam nihna tak pawh hi kan mifingte hian an chhui chiang theihin a rinawm a. Chuvang chuanin kan thlahtute hian Chhinlung puk chhuak kan ni hi an ti ringawt zel a, chuvang chuanin lungpui atang hian mihring hi a chhuah ngawt theih lo a ni tih hi mitinin kan hre awm e. Amaherawh chu chhinlung puk chhuak kan ni tih kan history chhui tu hmasa ten Chu chu mi an chhui dan a ni a. Chuvang chuan hei aia fiah zawk leh felfai zawk hian kan mithiamte hian he he hnam chhuina kawngah hian he thil hian rawn ti harh sela ka duh khawp a ni. A lawmawm khawp mai, kan sawi tak ang khan hei an nupa in hun chep tak karah Zoram mipui te tana thil tangkai kan hnam bul chhuina atana kan hnam to bul chhuina atana thil tangkai leh thil pawimawh tak a nih beiseiin inkawmna hun min an siam sak a, an chungah lawmthu kan an sawi ni sela. Tichuan tuna kan ngaihthlak ang khan eh lungpuk chhuak chhin lung chhuak han intih ringawt lo deuh hian he ai chiang zawk hian kan mithiam te hian kan hnam tobul hi an chhui chhuak thei ang a tih beiseina te leh tin chumi piah lamah chuan He rohlu leh Mizo hnam inkungkaihna dan te kan lo neih dan te Tifiahtu tur hmanrua a nih dawn avangin uluk takin kan dna atangin emaw a nih loh pawhin kan hnam nihna chhui fiah theih dan hi awm ang tih beiseina kan han nei a. Tunah hian mi thenkhat te pahnih khat a huho ang ni lovin pahnih khat dna han test tawh te pawh an chanchin ngaihthlak tur kan nei a. Chung angah chuan Mongolian emaw Chinese emaw kan zul a ni han tih te pawh sawi a awm thin a. Enga pawh ni se chung lai chu chiang zawkin Zoram mipuite hriata phochhuah theih tur hian min han chhui chhuah sak theih sela. Chu chu kan hnam tan thil pawimawh tak a ni dawn a ni tih te kha vawiin nia kan han comment zui ni ta sela chang e. Awle, hun tha tak mai min pekna ah lawmthu thinlung takin ka hrilh cheu ni. Lalpan inchhungkua in malsawmin vengin awmpui zel cheu rawh se. Amen. Amen. Lawm e. Awle, hei tunah hian khawthlang lam Mamit District chhunga awm Kawrte Thawveng khua ah kan awm mek a, heti lai tuna eh kan en mek kan thlir mek a hi Kawrte Thawveng khua kan tihna a hming a put chhan kha a ni a, hei a awmna hi eh he kawr hi a thawvengin eh a hmuhnawm em em mai a. Eh thawveng han tih ah khan eng emaw eng eng nge a ni lo zawng a thawveng ang chi ni lo khan a hmun hma hi a tlang hi eng nge ni mual han chuanna tur ang chi te a rem em em mai a a nuam em em mai a hemi helai tlang thawveng kan tih ang chi deuh hlek a khaw chuanna remchang leh hmun han thlirna turah pawh hmun nuam tak mai a nih avangin hemi hming chawi hian a lo piang chhuak niin an sawi a, chumi hmunah chuan tunah hian kan awm mek a, helai hi hei eh khawtlang hruaitu ten yma hmalakna ni ngei tura kan han ngai a, tower ang deuh hlekin an han siam a hmun heti hian kawrte thawveng hming put chhan tih a ni a. A hmuhnawm dangdai hle in ka hria a, aw heti hian tunah a kawr lampang pawh chu hian aw helai hi hian khutah khua zuk puk thla a tikhuan a kawr khua chheng chheng reng hle mai a aw tikhuan khutah a awm tha zel a a hnim deuh hlek avangin a lang thui thei lo va hnim hi han tihfai hleih theih a ni lo va kham panga awm a nih avangin han tihfai a thal laia han thlir an en a chak awm khawp mai heti laia hi kawrte thawveng khua ina a hming put chhan kha a ni tunah hian tower ah kan lawn anga tower atangin eh. Aw tihian tower atangin thlang lam te pawh kan han la ang a tunah hian kan lawn mek a ni aw hei hi kawngpui kha a ni a tihian heti laia hi aw a kama in te a ni a hei a nuam hle mai a heta tanga han thlir phei chuan khutah khulai. Ahh khulai thla zawng zawng te a piah a ral leh lam tlang kan tih te khulai lang pha te phei khu chu ahh Tripura Tripura ram a ni tawh Tripura state a ni tawh hial a ni khulai thlawhhma nei ho te khu khulai thlawhhma te khu Mizo te thlawhhma nge a ni a eh aw rubber hmun tur a ni aw rubber hmun. A ni a, a mawi hle mai a khu a tikhuan amaherawh chu khumi chhak lam tlang lo lang ang chi erawh khu chu Tripura ram a ni tawh a ni. Tunah hian upa sanga nen eh kan fang mek a, kan kal mek a ni. Aw helaia hi kawrte thawveng kawrte thawveng khua kan tihna hming put chhan a ni a, a hmun hi a nuam hle mai a, a tlang te a mual awm dan te hi a heta tang han thlir hian a lang thui em em a ni kawrte thawveng lo tih pawh ah awm tak niin ka hria tih te kha comment an han pe zui ni sela a tha ang e.